kan clear how tur a thon tu hi American khopui pakhat dai fe ma chun lo in tranin mai chatlei rol pakhat Emily Golding hi chu ron langin anaw te pahni Marina le ma ka te chu alo pui me ka zante alo rei do ta ka chuan anaw te pahni chu mutur chuan atia ma ka chuan closet chunga monster thil hlo chu a hlo tu chu a hrila Emily chuan thiam takin thil hlo alo chua lo nan ti in closet kong khar chu chair chuan davin chair chunga chuan teddy bear hi ada tel boka Marina le ma ka te chu mutirin room chu chu sana chutia naute an mutta ka chuan la chu ring taka play in alam pa boka un khoral nan ti in zial te chu azu boka garage kong khar in hongri chu hre in a nanu le pa te chu an ron ho nia nga in man mo tak chuan a chet vel na chu atifaya garage chu check in tu ma an lo lo garage kong khar chu ama chuan lo in hong nia nga in a theng thonga po chuan a thok le to chi lawa pon lama chuan chuakin zial te chu azu a heti lai hian ammalama chuan ui thi hi va mu in ati hlau deuh ni turani man mo tak chuan in chung lama chuan atlan luta hetia sofa a thut lai hian mazona hian a thin ti pudot thei thil hi awa mule tamaya anaw te ruma te ti bia da kha chair chunga hian lo omin ama a chuan I mela thalle mai ti thuzia khi alo tel boka anaw te nan fe mani churingin ma ka te room chu a han endika ma se ma kala chu tui takin alo mu boxi Marina chu alo lamut lo wang chuan a thil ti ani chu aring dawa muto tur chuan ti in hetia room atanga a chuak le do chi tia hian an chung ko thala khau chu chuata hian alo in rem tlar that maya a hnu reiwak lawa teddy bear ma tho khan thudang katai ni ti in zia khi alo le a heta zet hi chuan tui moni misual an chen nei na chuan alo lu ta ni ti hrethiam ngalin anaw te ruma chuan han tlan chovin anaw te po chu phor bele an ka no sak hian an lo oma an phone chuan midang han pun mai chuan tuma ma se phone line la chu alo in kat vek boxi chuta TV chu ama chuan ron in onin message dang hi arun in tar le a heti hlau taka a lai hian anung lampang atang hian mai tuam pakhat hian chimte hian aron bei thut maya asin chur in thlakin he thil thlen atanga kum khat nuwa a thon thu chu aron lan chun zom le a e thon thuwa achang tu nu bertur Emily unau nu dinai chu ron langa hun rei tak chung college lama lekha zirtu in an kholama hian aron ho a Emily thi na khan alangong ani ti hriat tak hian anun ram chu angui deuh rui ni hian a hriata hetia kongkal lai hi a thian hluite pahni chet le Willis te chuan lo ti dingin a thla te chu an lo lak saka Willis a chuan a thian pa chu du tok tura lo ti in di nai chuan a thian hluite pahni chu akal sana damdoi dora hian lutin apa damdoi turte chu a lei saka apa Christian na hi Emily boral tang khan atla niam hle maya anin biak na tanga alan danin dinai hian criminology azirani ti a hriat theya he thon thuwa mi poimo tak mai pakhat Sheriff Rodney chu arun langa tum kha chu an in pona hian box danglam tak mai hi alo ringot maya chu box chunga chuan garage remote hi alo oma chu thil chuan angai tu na chu ti buain a zia chu a hrethiam lo hle maya Rodney rin dan chuan mi tu tenemo thil hrilan tum ni chuan ringa Rodney hi anupuin car accident a abora san towa afapa mexanian chia hian in lian le hun fal taka hian an cheng duna heti lai hian di nai chuan a thian tha hedi chu lo tlo in alo lom hle maya weekend an man dun the dona wang chuan an phur dun to hle maya ma se chumin zan chuan hedi chuan Sheriff Rodney fapa mexa chu a omangai dona chumitlai chuan dinai po chu an in lampanga chuan ho in anu chuan phur le hlim tak chuan alo muaka apa chu anom sam lutuk lo wangin afanu lo ho po chu alo chiu au pe lutuk lova hetia in a thlen nu hian hedi khan lo phone in anom sam lutuk lo thu le Sheriff Rodney fapa mexa a tur chu a ai lo wa o sak mei tur chuan aron nge na apa Rodney poin poya tiarin lo thu chu arun soitel boka dinai po chuan a thian thaber ti lom lo chu du lovin alo rem tia heti lai hian Sheriff Rodney chuan officer boots chu Emily Boran na ina khan alo hroi ve me ka jinglama an in bula remote tu ti po hret lovin alo da chu lo mu in Rodney chuan remote button chu han metin garage kong khar chu ama chuan arun in honga
Emily thattu khan engamachan nain ai in kota khan remote kha arun dani chuna ringa police station lama po box danglam tak mai pakhathi alo thleng ve boka achunga chuan VHS tape hi alo oma an han play chu thil thleng rap thlak tak mai tuam tual thattuin mi ti hlum lai video hi alo niya he thil hi kumni liamta a thil rap thlak tak thleng kha niya Connor Davis camping neya kal chuak chu thi in mi te chuan an chara atir chuan thil thleng pal satlia ni chuan an ngaya ma se chumi tuma thil thleng dik tak chu tual thattu hian aron puang zarta ani melani thil thleng pal niya an lo ngaya wangin investigation po chu an lo timu mal lawa Sheriff Rodney le Officer Bush te chuan chu ram hnuai tual thana thlen na hmun chu tlole chuan ril ru ka hetia tual thana hmun an pandun mek lai hian kongsira hian Elizabeth law enforcement officer chu alo dinga kongsira hian uithi lo omin chumi amu wanga lo ding hi lo niya Sheriff Rodney chuan tual thattu chu arun in lar le nai ta ni in aringa an film khurzual deuh po atrul don ni chuna lang uithi chuan anei tu ta chin chena collar engthil ma anei lo wangin ui nei tu nei lo ani mai thayani ti chuan Elizabeth chuan alo soya chumi nu chuan Sheriff Rodney le Officer Bush te chu ramnoi pilril lama chuan Connor Davis athi na lampang chu an pan dum le a hetia mun vel an enkol na lama hian box danglam tak mai pakhat hi muchuak le in achunga chuan VHS te pakhat hi alo om le a station lama chu te pan han play chuan Emily thi zana thil thleng kha alo niya a video pumpui chu lang lo ma sela thil thleng chu arap thlak thok khatani chu video footage atang chuan motor pakhat number plate hi an muchuak lo maya chu motor number plate nei tu chu tu dang ni lovin dini thian hlui chetakha alo niya Sheriff Rodney le Officer Bush te chuan cheta chu an han kawa masela warren mumal takan nei lo wangin rei takan kol theidon lo ti an chianga ma se Sheriff Rodney chuan cheta chuan thil tam taka hria ang ti chu aring nget bur mai ani anzo na a chan na tang ringot chuan khang tual thana khan ai nam noi ani ti chu a fin fia zawlawa ma sela an rin hlel na chu alien khop mai dinai po chuan a thian nu hedi ai o tur chuan Sheriff Rodney te in lampang chu apan me ka Sheriff Rodney fapa meksa hi anu tel lawa khosaya ti lo chuan rin ai takin a fil rewa dinai le meksa po chu rin ai tak chuan anin kom thaya dinai chuan anin chung vel chu fan kwal pui tur chuan an tiya meksa chuan phur tak chuan anin chung zau tak me chu fan kwal puin apa office silai le thil poi mo da na mun te chu ai en kwal puya dinai chuan meksa chu in bi ruk siak puin walkie talkie mang chuan anin bepa thin boka hetia dina in meksa zon la hian anung lampang thim laia hian tuimani omtlat ni hian a hria a lai chu hanti engin an hoi kuala ma se tu ma chu mulawa mi omtlat ni a hriat na chuan angai chu ti thachi lawa meksa chuan walkie talkie tang chuan lo zong tur chuan alo ti le towa ngai ngam zan lo chuan meksa chu azon chun zom le a Sheriff Rodney chuan in lampang churon bi in dinai chuan alo changa afapa ne chuan an lein fe mek thu chu alo hrila cheta khan thil tam tak hriat nei in ala soi du lo mai ni chuan Sheriff Rodney hian angaya cheta thian pa Willis a chuan eng thilemani tak chu a hriat ve chu ringin Rodney chuan thil engmani chu zo chu ril ru ka Officer Bush a chuan Warren engma an nei lo wangin chu tiang chuan an tirngot theilawang ti chuan alo hrila ma sela Sheriff Rodney chuan a thil soi chungai poi mo lovin Willis a mutur chuan akal chuak zui ngala Willis ata chenna building awa thlena doorbell an me chuan tu ma chuan an lo chang lova nupakhathi an chennai na tang chuan ron chukin chutia chuak fel deuh chi tia chuan Sheriff Rodney po chu ngoi reng chuan in chung lama chuan a lut ve a Willis a chenna room chung chu uluk tak chun chekin te pakhathi a mu chuak le a evidence poimo takani theiti hria in chu tep chu la a heti la hian in nei tupa Willis a chu ron lutin a chennai na Sheriff alo om reng ani ti hriat chuan a phudo zoka Willis a chuan Sheriff chu ron bein masila at nei lo khop maya police station lama chuan Willis a po chu a hroi zui ta ni cheta chuan a thian pa an lo hroi vele zelani ti awa mo chuan a ming phok hle maya Willis a chu Officer Bush ne na chung kaltirin video tape en tur chuan Sheriff Rodney chu room danga chuan a kal zui ngala Officer Bush chuan cheta chu evidence alaka tang engthil ma an hmulo wangin
an chu mai angai thu chu alo hrila masila serif rot ni chuan engtin ma chang lova video tape kha a play zui nga la chu video tape pa chuan anu pui thi zana thil thleng hi lo oma anu pui kha accident wanga moral ani mel ta chi lo he thila hian Connor Davis ale Emily te ti hlum tu tho kha a in nam hnoi ani melani chutia nu pui accident wang po ni lova a thi ni ti an hriat chu meu chuan serif rot ni chu a thin chu rim ta hle maya silai nen chuan Willis a chu a tin zui tamaya Willis a hlau chuan a thil hriat ang chu a puang zuya khang video tape ta kha ama ta ni lo thu le midang tu te nemo ti turan ti wanga ati mai thu chu arun soi chuaka dinai le mexat po kha arun lang le in bi ruk siak po kha lo du tok to in dinai chuan mexa chu mutur chuan a hruaya chutia mexa amut nu chuan chaukalama chuan dinai chu kala hati la hian pon lama hian uina tur thom hi hre in en fe tur chuan pon lama chuan a chuaka pon lama chuan ui pakhat thi hi awa muwa mi tu tenemo ui chuan ti hlumani ti chu a chiang veu mai thil thalo engemoni tak chu a thleng don ani ti chu a chiang le ta veu mai hetia pon lama umla hian kongkhar pui chu ama chuan ain khari throi ri hi a hrezui ngala chutia kongkhar ama lo in khari ngot chuan ati hlau hle maya bisualan ni chu ring dawa masela in beng da yin thli tho wanga in kharani thei ti hre in ngai ngam tak chuan in chung lama chuan a luta animal control ho chu be ngalin an kota uithi thu chu an hrila anni ho chuan jing lama uithi chu an lo lak tur thu chuan lo hrila heti la hian in chunga hian thom hi ron oma dinai chuan a thian nu hedi chu han phone in hedi la chuan khatiang ang in liana chuan khatiang thom te chu a om fo thina lom ti chuan a lo thlamuana hetiam biak lai hian hedi room kongkhar chu tu meni hian rom kekin heti chuan phone chu andari tur thu chu lo hrila dinai chu lo na chuan ala ken san thei lo chuti nak lain basement lama hian thom hi ron omin azuk chuk thla chu in nei tupa serif rot ni do pui wedding dress hi alo oma mexanen in an fan kur lai khan he thil hi ala om lawani ti chu a hre chiang si a mi toy mani chu an chen ni na chuan a omani ti chu a chiang ta viau mai lau thong tak chun tlan chawin dinai chuan hedi chuan phone le ngala ma se phone chu alo pick up tlat lo ngai dan dang deuh te chu han nei le in mexa le hedi te khan an lo fiam mai ani theingem ti te chu an ngai tu le a ma se chu ngai dan chu adik lo ani ti fin fia nan mexa la chu tui takin alo lamu box si a thil musual pal mai ani thei ti in ria in hoi lampanga chuan azuk chuk thlale a dokana hian serif rot ni nu pui thalak le accident laya achan chin an zia na newspaper hi alo oma chu thil po chu a hmain a omlawani ti a chianga he ina hian thil dik lo eng thile moni chu a thlengani ti chu a chiang viau mai heti in chung ai en ko la hian sheriff rodney office tuk verdar thalang keri chuai ri hi a hria a chumi lampang pan chuan dinai chu chhole ngala sheriff rodney office in lok thatlat chu alo in hong huau maya dinai chuan churum chung lampang chu wa ena ma se tu ma chu an lo omlawa tuk verdar thalang alo ke ti mai lo chu eng thil dang lam ma chu hriat tu a omlawa dinai chu in hoi lama chuan manmo tak chun tlan thale in police office chu a phone zui ngala a sin churun in thlakin sheriff rodney chuan a thiam ang tok chuan Willis a chu tep chung chang kha lo zot fe in Willis ala chuan a soi bak kha engma a hriat lo thu chuan lo changin a tang ve tlat maya officer butcha chu sheriff rodney bula chuan manmo tak chun rong kalin emergency thilan nei thu chu aron hrila emergency thlenna lama chuan manmo tak chuan angkal zui ngala heti lai hian tul that tu chu mexa ruma chuan lo omin mexa chu ti hlum chu lo tuma hetia mexa tha tum la hian dina in police phone ri kha lo hria in hnuai lama chuan aron chuk thla a ma se tu ma tul that tu chuan am hulo dokana tape recorder a chuan dinai o hi aluim play ya heti lai hian anhung lampang tang hian dinai chuan taser hian aron depa tol thatuin ni kwar lo hriat le mek chuan dinai chuan lo phor betin Emily tha lai video footage chu alo en lui tira chu video footage sa chuan tol thatu ang takin dinai chu aron lang ve boka dinai chuan tungen ni ti a hriat thu le eng thil ngen tu a hriat thu chu alo hrila tol thatu mai kor chu han phel sakin tol thatu chu tu dang ni lovin Elizabeth law enforcement officer kha alo niya khang thinarak thlak tak thlenga khan Elizabeth hi mo phurtu berni in hemizan po hian
mek sa le ama tu hedi mo di nai chu ti hlum ngei alo tu mani kum khat don chu Elizabeth man tur hian di nai hian plan alo siam towa Emily boral nu khan tunge tual that tu chu te hi alo chui chuak dei towa dina in Elizabeth te alo zir chen na tanga a mu chu atangin an target le tur chu hedi le meksa an ni ti tu alo hri a an mani zok thangan o theina turin di nai chuan plan alo siam lok vek towa khami tu khan hedi in tura khan di nai in damdoi chu lo polin khami wang khan alo dam lova a hna kal thei lo ta ka chuan di nai khan anaw tur ai chu alo sakta ni cheta po kha di nai hian alo mangtang kai hle boka meksa kha khathiang thila thlen ma khan di nai chuan alo thukru fel diam towa khang tep te po kha sheriff Rodney ne na a thlen theina turin di nai hian na satakin ma lo la in Elizabeth anrin hel theina turin alo tran pui dei to hi alo niya khati police te ne na khochunga emergency thil thleng anga alo report po kha police te anlowin rod boilo na tura a thil lo ti vek hi alo niya di nai chuan Elizabeth chu dan noi anga chuan thiama chang thei ti hre in etiang hian hremna na satak pe kani theina turin ma alo la hi alo niya Emily chunga athil tiang chi khan achunga chuan phubala ka hremna chu pe ka tumani Elizabeth chu drugs manga ti rui ni in fiam na chu an tran chho don ta ni Elizabeth chu chauka chung kalin manrua chu zonga ma se di nai chuan manrua zong zong chu alo da bo vek towa Elizabeth po chu ala duai bi khau lo ai ma chuan chuin fiam na tur chu alo la phur pui zo ma a Elizabeth chu in chunglama chuan han chawin walkie talkie hi a han muwa di nai chuan chauti hriat tak hian walkie talkie tang chuan min ron zong muro alo tia ati la hian sheriff Rodney chuan phone call hi lo dungin khopui chunga emergency thil thleng bompuk anga an lo report kha thil tak tak ani lo ti chu an lo hrila di nai thil plan vekani ti an hriat chu phei chuan man mo takin an in lama chuan aliat zui ta ni police dang zong zong in ti derna lama an kal veka wangin Rodney po chu ama chi chuan aliat chu ngaya sheriff Rodney in lama ve thung chuan di nai le Elizabeth te chuan game hlo zet mai chu an lo khel du na pon lama chuan Elizabeth chu chuakin di nai chu zonga chung thim zinga chuan ru roni tak tak hi ain khai tlar dul maya chung zinga chuan di nai po chu maina sataka cherang chung hian ngoi reng hian Elizabeth chu alo changa di nai chuan Elizabeth chu akea chuan aka saka Elizabeth na ti lutuk chu a au chel chun maya di nai chuan a u nau nu in na torna le lo na alo nei to na ang zong zong te po chu Elizabeth chuan tuarin ma chon ve vek se du ni di nai in Elizabeth anda fel that ma chuan cheta chu di nai hnung lama tang chuan ron lang thutin di nai chu ni ko hrelo chuan arun khong thluwa cheta hi Elizabeth nen hunrei tak chung chu an lo thok dun towa cheta hian Elizabeth hi na satakina ngai sanga tual that tu ani na hi mukanin hero ang mai chuan angai ani cheta le Elizabeth chuan di nai chu in chung lama chuan zon lutin Elizabeth chuan cheta bula chuan alhiam chu ti fai sak tur chuan atia heti lai hian di nai po chu arun har chuak vele towa di nai chuan cheta chu deu so ti hriat tak hian an nuya kalei zon nu an vuini khan I ina ka zui ru chia khatatang khan thilpoi mo engkim chu ka mu chuak vekani ti chu na lo hrila eng ang sapel thin tu nge in nia nangmani pel tu po in hriat thei lo ti chuan alo deu so a di nai chuan eng wanga alei zon nu kher kha tum nge ni ti chuan Elizabeth chu lo zota Elizabeth chuan Emily ni wanga tumbi ka ni lo thule mi tu po han ti hlawa an chei kual vel nuama ti thu chu lo hrila cheta chuan police hauron thlen ma a anin thiar filim watangai thu chu Elizabeth chu lo hrila Elizabeth chuan cheta bula chuan lau thong lo tur le thil engkim chu di nai ti anga an lan tir vek tur thu chu alo hrila di nai walkie talkie kha arun ri a phong chel tu zok ni in line hre em ti chuan di nai chuan an ti el le a chu ta zet chuan cheta chuan tur thei to lovin a walkie talkie chu han lakangin an tinunga ma se di nai thanglek chu lo ni in chetan a on rul khan walkie talkie chu puakin a thi pha ta ni Elizabeth thinrim chuan di nai chu ron soisa a di nai chu ni ko hrelawa omin arun har chuale mek chuan Elizabeth chuan alo phur hlom reng towa Elizabeth chuan di nai bula chuan ithil tum chu I hlo tling teu khop mai ma se ilai zon nu thiang khan ithi ve don ani ti chuan alo nui so ve thunga
a ke te chu han ti na sakin Emily thi na video footage chu ai en lui tir buka Elizabethin dinai vi hluma tumlai chuan Sheriff Rodney kharong kalin abana chuan arong ka saka chutia Sheriff Rodney an arong ka ringot ta ka chuan Elizabeth chuan a tektik chu thlakin thil engkim me chu dinai thil ti vekani ti chuan alawin soi thiam zung zung nga la Sheriff Rodney chuan Elizabeth thil soi chu abenga ronga po chuan a thun lova Elizabeth chuan chemte chu la thutin Sheriff Rodney chu bei chu ron tuma ma se tun trum chu hliam tu ringot ni lovin chatuana a chol hlen na to turin alo ka phlum ta ni Elizabethin aru karala mi a tha thin na chu a top ta ni Sheriff Rodney chuan dinai chu phelin Sheriff Rodney ama chi a local theina tur le Elizabeth thil ti sual ron muturin dinai hian thil engkim mai kha alo plan lok veka Sheriff Rodney ni lo midang zong mundangang kal theina tur khan mumal takin thila lo siama dinai chuan Sheriff Rodney bula chuan police ten dan ang taka Elizabeth chunga man la ni chuan a phu to khremna tur ang adong lo theiti chuan a lo hrila dinai chuan alezon nu tan justice andu mai thu chu lo hrilin tuna chuan andu ang ngei chuan thil chu a thleng ta ni Sheriff Rodney po chuan dinai ril ru chu a lo hre thiam hle maya a chan chu Sheriff Rodney po hian Elizabeth laka anu puya lo chan to wangani dinai le Sheriff Rodney te chuan plan mu mal taksiamin an plan ang chuan police ho chuan Elizabeth in chuan dapa chuta chuan cheta ruang le evidence poimo tak tak te chu an mu chuaka Elizabeth thil ti zong zong po chu mi te chuan an lo hriat pha ta ni ma sela Elizabeth chu khoya nge omti chu an hret ta lovani a final scene a chuan dinai te chung kwa chuan Emily thana hun chun manga dinai po chuan ngai ngam tak le thlamuang tak chuan alezon nu chu a thla fel ve thei ta ni